O Pathian keima hian thinlung thiang hlim tak siam la ka ko chunga hian tharau dik tak siam thar le ang che I hne na ta hi mi pai bo su la I tharau thiang lim hi mi lak sak su ang che kan dam chung ni ta chiar dan tur min zirti rang che mi awla ka chang ang che thil ro pui le in thup I riat ngai lo chuk en ti rang che I thu hi ka ke atan te hian khon var ani a ka kong tan eng ani lalpa chumi veng tu ani a katla cham lovang KTP Field Bank Branch Member song te kam na hun na pianga kan rem cha dang se din kan Bible sang chan theu te lo chiar ve ngai turin kan in so min kain ngen tak pe mo ni lo me